Ling mya ni nu midu amla chuan chutia hanti chu du lo hle in mi pakhata bia a ling myan omna shilin ti hlautur chuan han roi le chawng chutia akhuma alo thut lai chuan kha anu mi roi pa khan deliver guy angaron in chein akongka aron kika ithil cha lo thleng ati a ling myan chuan engma ka cha si lawa ti chuan kongka lam chu apan isha swala nyang kapu ti in avashil mase chupa chuan ani ngei sia lom hemi address hi ania alo ti a han hongta chu chupa chuan bei thutin anam luta ling myan chu a hlau thawng hle enge ti itum alo ti vat chupa la chuan nangma ti hlau tura roi kania ti pa chuan karin a email thatlat mai college kallai nyang mo ti in college kallai kalamut puimi alawa zan in chu zan thani hi ti in linmian chu swala tum tamai khuma chuan namtu in a khoi bor bora linmian chuan doctor shi khawa kolin a omna hmun apartment number so in khonga in minpui ro awati a chutia an thom vela hansha chu doctor shi po rang taka tlan chhuakin ain khal chhuak nga la limyan po chuan a thei top chuan alo swal let ve a akuta se sakin ain la sang thei hlau khum thianga bakche te chula in atin rana chupa la chu a se na vel wang chuan a thin rim to hle chutia bangkila alo tan lai chuan doctor sheron thleng thei hlau mai miswal pa churon khoin a hnot bau thei sha ma limyan khumalo tompo ngaihven vatin va khoya tum chuan alo phu de uzoka a chave kanya ti in a nema apom chhuak ta ngal a kar lama shwain kar chunga po chuan linmian chu alapa ngai thei me ulawa ala khurna sa hle I cha empty ya zo pun a chang mai law khoewa tum cha chuan ka tha alo ti police ka call to ati a doctor shi chuan a cha ati engtin nge zan in omitum ati chuan ka ho ang alo ti kha I na khan mo akong ka kalna po a thalo chuan ila omngam thawang mo ati a nain abyang vela a khoi da tia ta chanpui di lithiamem mindil ro chuan kapuyang che ti in han en deuh wangwanga linmen po chuan kalna tur label tur danga shat lo wang chuan khonga in mi shwai ho ro ina ti ina ngen taringot ti chuan a in lama chuan a shwai ho a khupem le muipem vela chuan dam doi lo hnoi sak me ka linmen po in chocolate stick alo eya lom thu te alo soi chuan min ngai dam donia ahma a ichunga moi lo taka ka chong wang khan ati a keya be nei bel zo chuan ada thla alam hoin ngai dam dil na chu ti in a pot nai tha dewa uluk dewa dil tura ti in a fop thuta a thil ei lai nen chuan linmen chuan ti ngai na shelawin alo om top doctor shi chuan a han thla I du empty in be sei nei deuh hian a zot lo she thiamin ai du lo ti in tlan sun chu atum ma se pot le tin thutlenga chuan a pot le ta a fob le tange nge in bo betin isha em lo na ti re na chaber chu a ai lawa om tir hi ti in a kis le tabuan wana lingmian po in alo hnar to bik law zan hun chu an hmangdun le tabok atu ka chuan lingmian chuan eitur fel lo siam saka doctor sheron kal chuan ni zan min chana wang khan kalom thu soina ani hi eitur klo siam sak che a ti in fiana pe a ani po in do kan chu kelin lom thu soi chu I thiame ti in a eya phone la in poisa thon le he hi enga tan nge alo ti ani chuan I omna in thlak ro a him law chuan ka mei chemut pui lo oma an oma ka du lo wanga ni khalai hmun vel ni lo hmun him dewa omitum don nia ati a linmian chuan ril ru chuan kan mamo kanin peton mai ni ti in doctor shi ka chungai thatna wangin kalom lu tuke ti in abe kala a akal tadai ani la in thil soi chhun zuma hantum mase alo to si law lingmian po anna alo kalin Mr. Kin khan alo bia a ni zan thil thleng kalo sha a za lo hle mai ti in I apartment omna tur chu kan company in approvo kang che ti in inspector chuan ati a lingmian po chu alom hle ole ti in a ho ngal Mr. Kin chuan linda ti in a thopui nu kha akawa apartment lo zong che mun him dewa aman vela boina omlo ti in thu chu a pe ngal chunu la chuan
he nu hi tu cha nge moni ti in Mr. Kin du saka hlo em ni ti in a thik ru hle a Mr. Kin nen chuan a apartment thar tura va thlengin an va thlen chuan a thawmhnaw te chu a ken puya lawm thu chu a soi deuh molmol a hmun vel a han en chuan ka hmuh to hnu va ang ve a ti a chuti lain Dr. Shi ron lang in tha mo ti in ron bia Dr. Shi nang mo alo ti a o I tha mo ka chenom thar tur chu a han ti a an kya nga vakal Mr. Kin chuan he in hi min lo tir don ani ti in alo shil zung zunga Dr. Shi la chuan ama lwa tur ani wang chawalom alo ti ve a alo nervous le to hle lin mian chu Mr. Kin chuan ani chuan supermarket lama kan kal do nem ni imamo lam turin ati a lin mian po chuan nia kalang min pui na sa si ei tur ka siamang che ati a Mr. Kin chuan Dr. Shi chu I boy om si ya I local ve man lawang a ati ma se ani chuan ka boy lo lai takanya ti in zui ve ngal lin mian chuan ei tur te lo siamin dokanan kila Mr. Kin chuan a han ei veka a tui hle mai ti in a fak lin mian chuan Dr. Shi chu va melin alo ei ve ya ani po in Mr. Kin chuan ipa enge a surgery te chu atwangem ati a lin mian po chuan an zai hlo tlinga nakina chuan thataka akal le the arin om alo ti a ani po in I thokna saboka atan a chhuango tangche alo ti Dr. Shi po chuan alo en ve deuh topa dokan hnuaia chuan a ke ti che in lin mian ke te chu awa tlo vel alo phu deuh zok zoka a om chu anuam to lo hle a om chu ti nuam lovin a che seka enge boina oma mi ti ya Mr. Kin na zo chuan thosi oma ka benga ni kha alo ti ma se a che sekta ka chuan keiman kalau puyang che ti ya a han thau tur chu ding hlua yin lin mian chuan kanei zo to chuan ti fel tur le inspector kalanga sia ti in a han soi Mr. Kin po chuan shethiam takin ni e alo tlai ve ta hle mai ilawin enkol changa ti in kakal photange ti in a thla a lin mian chuan kalau thla ang che ti in kong ka kheng chu azui aron le chu Dr. Shi khan lo nai thutin banga anam beta lin mian chuan Dr. Shi nichin khan I huangi pel dewani ti in alo shilwata ani chuan abyang vel thai kwalin enge kan pani in kara te chuan khatyang te kha chu engma ani hleinem alo ti vel lin mian itan offer ka nei ka kyanga omla ti chuan ke in imamo ka peyang che in chung kwain har sa ti po ka sha ka du anga I om chuan poisa I tla cham lawang inu po in aron ti boy hek lawang che ati a lin mian chuan mi lo chui zu ni mo ati ani chuan du mai tur chuan alo ti a ma se alo rem ti lawe tinge ke kher min than ati chuan abeng bula nangma hi ka a chil che a ka du che ani deuh ber mai thui o ya muti du a ti in a han shil ma se lin mian chuan ka ti pal ma se ka du lawani alo ti Dr. Shi chuan inom na tur ni chu a han ti po chuan ani chuan har sa takin ka boina chu keiman chinfel ka tumang ti in alo shil ve tlat Dr. Shi po chuan ti vak ngai na a shelawa atuk rasu hnuaia lin mian office a han kal chu a thopui nu linda khan books te chu 10 floor ra da tur chuan a ti a han hnial deuh chu alo haulet zek lin mian po chuan boina du lawin ole ti inbox pahnih chu apom ta vu a building chunglam chu apan pui elevator apan ngala ma se lin dai khan iwa tha cheve intern mai ni kha ti in step mang tur chuan alo ti tlata ama chu elevator a chuan a lut dai lin mian po chuan angei ru ve hle a ma se api a elevator pakhat zawk chu mangin a she om chuang lo e mai ti in a kal ve a step bula chuan step mang ang dewa om turin a ngak ta ringota a chaka chang chuan chuak to ila a om ve to thawang ti ya a soivel chu Dr. Shi khan alo shia lin dai po ron lang zui nga lin mian la chuan ha mel deuh hian alo chang khati mai tur kha lom alo ti Dr. Shi chuan fingreuh phian alo ti ve a lin dai chuan lin mian hne na chuan a theu cho chu adik lawa ti in pona changa adik lo lai te chu en fia turin a ti
ma se ro ala sur sia alo ti a ma se ti tura ati tak tlat sia chuan ro sur chung chuan a chhuak le ta nge nge lindai chuan kan director Mr. Kin te ilo helvel ngama I shedo na lom ti in a soi sapa chumi ni ya ho chu ro a do wang chuan na omanuam lo hle maya amu ngal ka taksa chu avan sa ve ti in kola don po chu a chang thei meu lawa doctor shi chuan na kola alak thei tak si lawa chuan thil dik lo oma ang ti in a ina chuan avakala ani la chu khum betin alo mu I tha em ti ya ba khoi chuan a taksa chu alo savek mu thatirin ti hian lo ro dam doi kavala kangche ti in kalatum chu alo potlet kalson su alo ti ma se doctor shi chuan tunge kani hi sha em ati a ani po in chia doctor shi ni alo ti a ka taksa hi asavek ka thidona niang ti in a account number te chu a shila kha ka account number ni kha ka thi ni chuan ka pai lo shil don ya ati noi chungin doctor shi chuan I poisa te chu kaiman ka tlan bo pui hlau lawem ni ati chuan nang te chui hausa a ka poisa tlem te kha I mamo don lo alo ti a anui sak doctor shi po ti chuan damdoi lak sakin a chalte chu a shuk saka kai thawin damdoi chu ei turin ati ani la chuan atau don si ka phu lo alo ti deuh tlat doctor shi chuan ei ro ati a adu tlat si lawa chuan ama na muma tui inin linmian mumal nei vak lo chu a fa ta ringot amu thil thleng omin abula achu renga linmian phone chu a ri renga a topa chuan a pik sak ta nge nge anu khani in karlia lo huang che kan kho chef pa hian nupuya neya du che ani mela matchmaker ne na ka sha danini yan sanga min pe ka huam bok ti in aranga lo ho tur chuan ati chutia ngoi ringa angai thla chu anu chuan min chang ta che ti in a win che ka a tong ve chulin men chuan lo she ang ti hlawin a benga hla saka phone po chu ada sak dai doctor shi chuan a khongai ru hle a chutiang thila han sha chuan ato zinga chuan linmian po alo harve thei to a doctor shi chuan subron kenin a thu tho ti ra I thatu empty in a chala de saka ani po chuan izara ka thato lutuk alo ti ve doctor shi chuan na a ka kal do na ma se nang chu lo chol ha da mang che ha chol I mamo ti in a shila kalom lutuke ti ya a han shil chuan doctor shi chuan na yin pa ngai taka lom thumin shilangai do na ni hi ti in nang hi ka do che ka ti to kha chuan ka nei thei ma che chu ka zui don che a ti a ni zan khan tu emo in lo kola poisa ti vela soi ti ya shilin akal ngala linmian po chuan a phone chula in anu chu a call let ngal anu la chuan o tunna chuan I tong thei ta ti in an khwa ho turin le an kho chef pa ne na in nei tur chuan ati a ani chuan ka nei du lo alo ti ma se anu chuan I du emo du lo emo I nei don heta household registration ka kola I om lo pon in ni nei thawang ati chuan o le ka lo kalang ti in a shil ta ringot linmen chuan Mr. Kin va mu in documents ava pe a ani chuan idam lo ni lom ni tinge nei lo kal alo ti adam to thu lo changin ni rei lo te chol kala theyangem kan khola ma ho ka nga ya ti in a deal alo rem ti maya Mr. Kin chuan doctor shinen in som na an nei em ti vel chu azot ma se ani chuan nei lo we kanin shachiang lu tuk lo shim shim alo ti a ani chuan ama na du che ani mai lo mo alo ti le idam lo po ama ne en kol chati kalo sha a ti in nakina chuan boy nei to kani chuan keima min shil ma sa to don ya ati a ani po in ole ani photi in akal sana linmian po an khwa chu va thlengin anu ava hmu chuan anu la chuan engi omzia khatia nga in sei mire theilu tuki anga lom ti in lo haw ngal ringot tu man khatyang chuan nupuya an nei du lawang che ti in kora pe a hei haro ti in anu deuh sok soka chuti mek lain doctor shi chu klapa a chan pa nen lo kalin nula alo kauluta a chan pa chuan a hne na doctor shi ti hlim thei tu hne na poisa tam tak pe kan ni ang ati a
mase ama chuan angai lawang ati taka chuan an chuak le ta diak a chan pa chuan tu emo iril ro dai nei ni chiang mai midang i khoi du lo dana ati a chutiang cha chuan doctor shi chuan a ril ruwa chuan linmen ba ka da thei lo linmen po anu chuan a pasal tur ti hne na lo shwain an hne na chuan lo fak chiama ani hi ania ka fanu chu a hmel tha a pian po anal chu ba ka a hrisel tha a tu du tak a penge yang che u ati a pasal tur an chef pala chu thawe tim tem hi ani a anu hne na chuan a chelo ka du alo ti zot zot poisa chu anu hne na pe in lom dewin alo la linmen chuan anu chu nge nin ka nei du lo min nei tir su alo ti a ani la chuan molmo su ani ai cha hi I mudon lo an kho sa theya chu lawa kan kho chef pa ni hi I nei lawa I tilom lo ni chuan I u po hian nupui a hmu zo nang ti in abenga a thu zom tur ti in linmen chuan u nau pa chu nge nin u nau pa min pui ro ka nei du lo alo ti mase ani po chuan anu thu soi kha adik chia nei hle hle ro I upa ve don to a pasal nei vata cha alo ti doctor shi po chuan Mr. Kin kha alo kol khonge linmen na om ti ya va zo chuan an kholama a ho thu in alo chang tinge ati chuan I boina tur om lowe ti in ada maka a chan pa hne na chuan mi chen kha shwaila min lo zui ru ti in an chuak linmen po chuan engma ati thei don lo ti sha in an household card chu alo zonga anu chuan u nau pa chu shui zonga phwar tur chuan ati ani chuan azong char chara anu chuan poisa chu u nau pa hne na pe in ani la in hlim deuin alo lai enge zuna ti in an card chu arun phor he hi emni ti in mi mola min nga yem ni izong don ti ka shat wanga lom kalo da that ati a lingyan chuan lak tumin a han ban ma se anu chuan lo nem tlu in a chal chu a to tir ta wa waka thisena chuak hial lingyan ril ru chu an a hle moya a mi tui chu atla zung zung ano pan lai sha chuakin anu in ku ta thlak chin lai te kha ril ru ne deu chuan doctor shi avakole khonga in he hmuna chang hian min shwai chuak sham ro ati a doctor shi po chuan khongai om alo ti a chang thei to lo chu mai ba ka anu chuan aron haule chumi thoma chuan doctor shi thin rim hle a an kholama chuan akal ve ta ngal linyan chu ti luina hmanga a pasal turan ti panen lo om ti ran tuma an lo wan bet alo pan meka ma seva nei thlak takin doctor shi ron thleng man sham a hote an lo lut ma sa a ama chuan alo zui chutia an lo lut chulin mian po thla in anu chuan doctor shi hne na chuan tungei ni a han ti ani chuan lin mian chu ena a khongai hle kani nei sha tangai lo alo ti ma se anu chuan sha thiamin lin mian hne na chuan he nang hi khopui lama bel pa hausai lo nei ani mo tinge min shil mai lo ti in a han hau le vel doctor shi hne na chuan ka fanu hi idu tak tak ani chuan poisa tlem te chumin pe vela ati a ingzat ngei du ati chuan anni hian yan noi nga min pe kan tuma a han ti doctor shi chuan a card pe in ta hian noi soma omang ti in a pe a linmen pan chuan apoma a chwa ma chuan an chef pa chuan kanu pui ni kha kalti ro alo ti ve a una pa khan lo dangin doctor shi chuan a chan pa hne na ikuta ka da anya ti in a chwa pui ngal a chan pa chuan an ni chu a hote hne na chuan man vek ru ti in a man tir ngal